Chhingkhual Len Mawi ti hla PS chong thu phua hi a phua chan ber chu mikhual nula hmel tha tak mai ala hmungai lo chu kalkonga a tok tut maya chu nura chun aril ru alu tatlat maya chuin he hla mawi tak mai Chhingkhual Len Mawi ti hi aron phua chuak ta ani changkhatna hian a len na ka chuan ngai lo a sakming ka hrebil lo mase lam koya kan lo in tong ta a sak mela dar zam nge a zun zam zolai di nge thinlai a hrual hruyang min phuar tu hi aron ti ta a sakming ti hi ming ani le maya chuan lam koi hi kong koi emo kalkong tina ni ta sak mela dar zam ti hi mel chung chuang soina nia sak mel ngot chu mel tina ni tamai a chuan hrual hrui ti hi hrui ani ta bawk ani chuan changkhat naina aron soitum ta ber chu a awmna khua ka hrengai lowa a hming pawh ka hrengai hek lo mase kalkonga kan in tok tlat mai sia dar tui luan ang maya a hmel thatna chuan nge nia a duamna le a ngai no beina zawk zolai di ang maya chak tak chuan emni ka ngai tu na zong lua ka thinlung min phuar nget tlat tu hi tin he hla changkhatna hian PS chong tu hianin aron soita ani chuan athunon en ngalila masemo katan chuanin lunglen ati zual mai thlon a sakming hrebil lo maila tongle hian kamoi nemmo solam tluang aliam ta e suilung len tu ber chu Chhingkhual Len Mawi tin suilung len tu ber chu Chhingkhual Len Mawi tin athunona hian aron soile ta ani chuan helai a hi chuanin thu har lutuk ang hi om lem lova lam tluang ti hi kalkong tina ania lam tluang aliam tai ni chuan konga akal liam tai tinang mai kha ani ta chu suilung len tu ti hi chu lung ti leng tu rirulatlat tu tinang kha lo ni le tamai ni chuan athunonina aron soitum ta le niber chu merhriat lo nula ani tlata wangin katan chuan lunglen na ti zual tu mai ania a hming le a hmel te chu ka hrengai si lova mu le po ka be sei ngam to box si lo akal liam ta nge a kalung tileng tu mikhual nula mel tha le nal tak mai chu tin athunona hian aron soile ta ni changnina en vele ngaila khoilam tluang a chui don nge hriat ve hi kanuam nge ye nutiang chon tal hianin o lo hoise dam takin ti mai te po kanuame chon ban vain a nem ten nui hiavin min chang ma na tin changnina hian aron soile ta ni chuan lam tluang hi kan soitawng khan kong ani maya chuan hriat ve hi nuam emo nuam an ti thin bawk a nuam hi chak tina nia chuan nutiang chon ti hi chu hnung lam aniang hoisan le lam hoisan te pawh ti taila thaw deuh me chuan chawn ban ti hi chu ban ani maya anem hi chu tawngka dam takin anem ten nui hiavin min chang ma na ani chuan tawngkam nem takin hlim hmel pu takin min chang ma na aron tinang kha ni ta ni chuan changnina pumpuina a soi hian en le don taila khoilama nge mo akal zel don le hriat ka chak hle mai nunglama hian ron le hoimi a sela o dam takin tia ban vai meu han thla liam ka chak a sin le ani point dam diain nui chungin min chang le ve mai thei sin tin tlai changnina hian aron soile ta ni chuanin chang thumna en leila liamma se zalam phei chu chingmit thla aral chuang lo teichang se asu hnu hi hanzuin a le na khotlang an mo ni rei reng cham ka nuame ton le ni her se mo ka ti tin chang thumna hian aron soile ta ni chuanin zalam phei ti kan muta ar kumon lo khome kan bizo bi khai chun zalam phei ti chu kalkong amo
kong phei kal kong phei tina ania chuan ching mitthla hi mitthla ani mai chuan sulhnui chu kha nula akal velna a sulhnu kha akal tona hnu aniang chu thil tina hnu ti to kan soi theiang chuan a lenna khotlang ati omzia hi chu an khua soina kha ani mai helaya tlar lina a lenna khotlang aron te chu an khua kha minula te khua kha ani tam mai ta chuanin ton len ni her semo in to len ni her le se o ron chuak le se o aron tin an tani chuan chang thumna pumpuina aron soitum ber ni ta chu kalkonga chuan kal liam to ma se kamitthla acham ringa thei chu ni se akalna hnu han chuila an khua thlenga zuya rei tak cham chil mai kawan chak tak em in mulen ni om thei hlo se la o kawan ti tak em tin hela chang thumna in aron soile tani chuanin hela pumpui Chhingkhual Len Mawi ti hla pumpuina aron soitum ni ta ber ni alang chu a omna hmun le hming po ka hriat ngai lo nula chu kalkonga ka tok nol maya a hmel that na nge zol idea nei zok nge ni ka ngai to na hi min phuar zui tatlat mai le awamak ve ka hriat ngai lo mi ani wangin kalung le na ti zual mai don si chu ni sia akal na lam han chuya han hria zui zel ka chak hle mai chuti ani lo point ron le hoi le ta sela ban vai mewa mangtha han ti te po acha kom hle mai kal liam to ma se ka mitthla hian acham ring to dona an khua han kal chila han cham chil reng mai po chak om lo male tin he hla chang pumpui chang khatna tanga chang thumna in kara hian ps chong thu hian aron soita kan soi tong khan he hla aron phu chu chan ber chu kalkonga nula hmel thatak ala hmu ngai lo le ala hriat ngai reng lo aril rulu atlat tu si atoka chumi atang chuanin he hla Chhingkhual Len Mawi ti hi aron chuak ta ani